Rungdil Rungdil hi Mizoram a chuan dil lian ve pol tak ania zirlai bua te pawh tun hma dewa kan hmu tawh ania wangin a takala hmu ve lo pawh a hming hriai erawh kan tam hlein ka ringa a hming reng renga pawh engemaw ti taka tiril fan theina riau nei ani ve reng reng baka chanchin dang dai deuh deuh alo nei ve far rauh mai le ngala a kum chia ka chiang tawh lova ka soi sual mai thei bawk sangni somvel khani tain ka hria mi engemaw zat pick upin chalpil tlang khaw pakhata thil pawimawh tak tein kan kala kan hawlama chuan khanpui khuwa tangin pelon khuwa le is phaileng kan kal zela suangpui lon khawthlen hmain suangpui lon ram chhunga rungdil mawi tak mai chu kan thleng ta ni tui tlem lai deuh ania wangin a kam lam phei chu arap om khopin a sen phut maya a fim na lai chini ro chu tui tlem lai ma ni se a thuk wang wang khop mai kan hleu sap sap maya kan hlim khop mai hetia kan hleu sap sap lai hian kan thian pa chu engemaw tak hian amol tlat maya a tiril chu a khoru dar dar mai engrawi mo tak hian chu dil a kam lam sen phut mai a dil lai hol lamero dum kuk mai chu alu atlat hian a hria kan tui cheng zo kan hawlama pawh chuan chu rau chuan zui tlat hian a in hria ni ma se midang hoero chuan kan hriat pui ve mi olo wang chuan kan hlim tlangin kan zai pa na sak khop maya in kan thlenga atuka chuan fere san to hian mengbui deuh chu khian ron lenga heti hian min hrilta thian pa rungdila kanom lai khan dila khan engemoni hi om tlat hian ka hria hoi ne ani ka ring chu chuan min zui tlat hian ka hria ka tiril le thawa min man tlat maya min tham er reng maya kan hawlama pawh khan ka hlim thei ho lova ka chhungril hi a khuwa sik er ni mai hian ka in hria angai na ka hrelo kha dil ngot kha ka mi thla chama ka beng chung ril atanga ron chuakang mai hian min hmusit le diriam ni om taka thum chher chuaya min nui war warang mai ta hian ka hrele ngala chopo imu mal lovin zana pawh ka mu ngala ma se mang ang takan rumri chu hriain ka har ta hlol mai le khuma ka haramo ka tia alo ni haulo chaw tak main rungdil lai taka chuan chaw tak main rungdil lai taka chuan kaloin vai fuat mai ni chu tuimong lama tang chuan ka ke chu ron man la then ka hria a chel bet nge thle mai hian ka hrebok tui chu keimin bial tok chi a hian aron phul tabu abu mai le a phul atang chuan thisen chu aron phul chuak bu mai bok sia ka hnoi lama tang chuan dilmong lama chuan min hnu lu tum khan min hnuk na em mai bok sia ka pil le bor thina tuite chu ka hak bor mai bok tho chamin ka thi trep chu ni tamai chu ta le ka vel zong chu thisenin a khat veka mithi ruang hlir ka mutamai ka hoi chawa waiting set nuam taka khan palian pui mai zong ang deuh savom ang lek arap om zit mai chu alo thu khor maya ama chu dumin amul na sa em mai le ngala amul dum thatak mai po chu adum lo ta wangin alang pothuk thei hilani bak thang deuh hi neya azap ri hluap reng mai boka he pang hian ka hruai don che ati thum chur mai le ngal anui thum bul reng mai bok nen arap om pi alamania ami tha pa lu ringot akhai oi dur mai chu kanen chianga kaum na chu hlate reng nen ka mu chi angang mai angwang bunga tangte chuan thisen chu adir tlua tlu mai boka ama chumo nangma hi lo ni reng mai ni chu ka thian thaber tiangai om kha kan mu khan ka chaw to bok nen tha ka nei talova noilama chuan min potlu tangi ngeya tui chunga chuan tho thei hek lovi ka thidon ka hniam tarwai rui mai ka lungphu te chu a chol tiala ka hminga min kauri ka hria ka hrelha tial thung manlai tial ang mai hian ka in hria min kauri chu hlawong hian ka hreta hiala thahrui ka nei to lo wang chuan ka zoi vek to tui hnuailama chuan ka tla thata ruai rui mai ni ka taksa chu a che dota min kauri ni om tak ka hria ma se hlataka tanga chiang lo roi ang mai hian ka hria ni ka hrenai tiala atopa chuan ka har chuak ta hlol maya ka har chu ka du thu sam keima khuma nge ani ta ma se angai na ka hriat mi lo chumo ka har khan ka tang khan tui phim ka khu chuak bor mai ni chu
ka chung te khan min aw wak waka ma se ka tho tak mai lo wang le ka rum te ngul ngula wangin an ngai thalowin miron kowa miron soi har ta ni tlema tlema I thian pa hi kamu hlum lo chawani hi amak ka ti ema karon rilwa che ni hi hati ta ni chutianga soita ka chuan thodle thlok fuwa po hre chang lo lekin ka ang po win ka lo ngai thla rung dil om dan vel zong zong ka mi thla ta zut zut mai hoi ne moi po niria win ka hria chua chapa lubunga min hmu vel khera wang chuan karab ruta ema chu dil mak tak mai alai tu po hriat lo kang cha thei si lo luang chuak bok si lo lian tak mai tling reng chu a hnuwa po voi thum vel lai chu ka hleu rama tui chen nuam ti mi ka nia ka in sum zo ngang lo wani eng em ka ti ve lem lo bok sang ni som pahni bar tha lo in her chuaka bo mora enga thlasikri manam kan ti thin lai bor ve lang kha nia kum khata kan tho chua alo thon mai lo nan mitin chu kan trolin lo lam vengin kan man hnel hlea sanghal la chuan dimna telmi alovin anei du bak chu an bo eng duai du mai boxia keipo tuisang phaya lelet bu siamin ka bu te zuwa laka veng him turin ka ulbun sirai nen chuan kar khatvel riak turin kain hol chuak ve ta kan lelet hi abingin sa po an ngal hle renga abul chi a hian sanghadi la oma chuta chuan sajuk le sanghal te hian an ron tlo chan chi thina pasal tha tak chuni lem lo mai la ka ti thin danang chuan fa kunga ka thang te do sa chuan zandang ang bok chuan tailam da li vela chuan thom dim emin ka thuta engti jiang emoni zandang ang lo tak chuan zanin kher chu lauril ruk chu ka nei tlat maya ma se mani to ka inti huai ve chile lulul ve tak ka ni wangin ka inti phur le maya ngoi renga ka thulai chuan kom na kung chu voi le khata arin soi hing ta luai mai le kaloin ring te chiam no bok nen ka ta thel nge ya ngai thalo deuh chuan light po en lem no chuan ka thule maya reiwak lo ka thut nuwa chuan ruwa surin na thel ron dengang mai hian ka bulvel chu aron ritare karek maya ma se ru ozong atla bok si lo khuwa chu athim phoi mu mai bok sia heti la hian mak deuh mai chu keima launa ka nei to lo renga thinrim line ka khatani ber to jok reiwak lawa chuan thom po chu rele thamaya walam panga chuan thom chu ranom tranta thingtang hi komna tanga mautluk om vela hian aron ri that maya kalom dul rungei mai ka phura kain siang rem ta sau maya ka chang chuak ve ngei do ne ka tia ka hlim ril ru hle maya chuta le thamang lamania wangin zandar somvel ani to ang thla po chu aeng tran re ruai chawani bokar chu aron keu phei zut hian ka ba hmuwa ka thil hmuna lam hoi chon ka silai chu ka kawa ka tinta aron hnai huna light ka met enganga ka kap nga lang ka tiril ruwa chutia inring em mai kom lai chuan voi le khata ka tu khuma hian miron nembu ta dor maya ka phuchiang ngei mai le rang dewin ka silai chuan hnunglam chu ka tin ngal wata engma hmu tur ka nei boxi lo ngoi renga thutna chi niin ka hreta lova vau khana chu ka cham chuak ve tamol mut maya ingam chon ron tilero ka tia ka chem phorin kain ro sata wak maya lauril rutak chung chuan ka lulul na chuin ka thului le ta ni suang to na chuan launa rama min ruai lutin atira ka hlo ngai tuin ka hmul thi te chu ading ur maya ka tirila khura thuzom zel tu na nei mai la ka hloril ruk tak ani wang chuan thlamna ma phei chu karil ruka chumi tuma ka thang te tanga ka chuk chu mong chu azadu kher maya milon dom tu chu om tla don hian ka hria ngai thalo deuh chuan ka chuk ta thlamlam pana ka kalai chuan ka chak din zol du matang chuan mihring pen ri chak thom ka hreta kalai ta kan en ko lain mu tur chu ka nei si lawa ngai thalo deuh chuan thlam chu ka thleng pheya meite chemin kain ailuma thingpui te ka chuang hala thlam kongka tang chuan lelet bu chu kain kwal zut maya thom ka hriat tak lawa chuan mut mai ka tumta mut ka tum lai kongka ka khar chi achu leilet kil to pasan tlung ponga tang chuan za em mai chenui ri ka hreta ni chu ka thawa min mana kongka chu rang za thian ka khar ngala
anuam lo ka ti kher mai mutla chu anuam tak tak bik lova tapa chuan mei ka tua bel sau sawa ka thungoi tareng mai ni ngoi renga thom ngai chang pa ka thut lai chuan thlam kot luka hian chong hriat thei si lo hian phun bulbul ka hrele ta thlam leika chu aron rita that maya are le maya ka silai chu ka hum rana reivak lawa chuan chu ting ang chi a chuan chong thom chu ka hrele ta makdeu main ka lulu le thin chiat aron kal thut maya ka chem chu akin ka silai nen chuan thlam atang chuan ka chhuak ka enge in hriata min ti thain tum vel ni ti pain chong thom omna lam nia ka hriat lam hoi chuan ka silai chu ka met puak ta thor maya chu ta le harap khopa lungchia mi thilu sun trapang mai hian mei che trap thom chu ka hria min hlata tial ni hian ka hre boka keipo thama chuan ka lut vele tamaya muchuak to hek sui thom ngai thain ka thule tareng maya jinglam dar khatvel bor ani to ome thom dang ka hriat to vak lo wang chuan mut ka tum ve ta khuma kamukai fel orang te a chuan ka te khin ber chu a rak vak ang mai hian thlam chu aron kal kwal ta ni chu ka zuang thorang ngei mai ka silai chu amu ka thun sa ka chu tawata ma se ka tirila chuan min fana ka khor der mai thlam voi thum vel kal hual nuwa chuan limong lampanga chuan ayak thata von ni hian ka hria a thom po ka hrezui to lovin kamule tamaya muchuak chuan min zema ka ching sekemo ka ti lain khuwa chu lo war tamaya zan khatna chu tiang te hrep ka tona wang chuan ka hole tari in chung lama kanin ngai tuwa ka mihring lulul na bokaron chuale chuan tlom chiang viawa in ngaina ka nei chata wangin atuk le a chuan kariak lut le ta ma se kariam masaka thom ka hriat ba kha chu tun thleng hian thom danglam hi ka tong le talem lowani kan thenom pitar thrang bai ht tluanga kumsom ni kalta vela khan kan thenom pitar hi thia a thi jana chuan khohar in riak len ni le an pindana atu le fate zong an riak boka keni hi alai tlara kan riaka kongka pui bula kan kom chak tlangwala riaka adota chuan mei chepa ni an riak boka keichu apia bera bangkianga kariaka ni zanlai dar khata changa dar ni vela chuan an kongka pui chu thok le khata aron hong thut maya a hnai beramu kan kom chak tlangwal tholen chu akeu honga a har chiang nge mai chana inen chung chuan enga nge heta te lo mut veya ka fapa hi keiman ka ompui don tina hau maya ti chuan a chuak le maya an kong khar po chu a in khar le mai bok pindan chunga riak a fate then khatin an lo hria bati enga tangin a mel po an lo hmu veka a pia ber taramu walu pa te point an lo hria in an lo hmuwa ma se engma an lo soingam lowa tuma tongzai re lo chuan an re thuap mai kan kom chak tlangwal chu hlau le khorin a oma amu hil thei to lowa khowar hlan chu a ngak hle em ringot mai ni aron kal leang ti hlawin a thom hrechin chu an lo tlai war vek mai lo nia kan kom chak tlangwal tan chuan a voi khat thil ton na ni boka zan chu oreya tingei mai khuwa war walin amut buatel sok soka a hongal nal mai ni tuman engma chanan zot lowa midang riak ve ten an hrianga an riak ngam lawang ti hlawin an lo ze vek alo nia ke ngei point kumsom ver liam hnuwa ka hre ve le chawa anin chunga an hmu zeu thin ti chu an tung kam le anin hnem dana chuan ka hre thiam ve a launa chang ka lo hre lo chu ka van nei khop mai kumsom pariat mi ka nia kumruk kanin kapa hian min boral sana kapa hi pamak danglam ve tak hi nia keile kaunaute hi no pang mai kani lai phei chuan kapa hian min ngai tuin min vengna sa thei ema kapa hi sipai ni boka akal le ma chi a hian savom lem kan siama abana kan me chuan sapla roin play thei turin kapa in ama sakni mai a record chu aron zai thina chu kapa in jana kan tana min sak fo thina ni bok kapa ron let le nuwa chuan hla chu a in play thei tami alo maya eng po chu khoila engma omzia nei thei to chuang lova kan rin dan chuan a che to ni kan ringa
an chan chu savom lem chu note pakhat hian tlem hi alo ti chhia lo ni kapa boral tanga kar ni aliam hnuah chuan kailona hian a thlua a chunglama tang chuan kapa na record kha aron play ya chu thil chu aron let le tanga komhni hnuah ania tuna chuan a thale ta ni kanu kaunau nu le kaunau pa te zong ril ru po ati buai hlea han play non chu kan han tum le a engma omzia nei lova mani loka thil thleng kha chu ti pal thil thum ayani kan ringa ni engemaw pal hi chu om ve reng thin bok ti chuan akar le chu kan lo thleng ta kaunau nu hi abial pa nen anin thena trap chungin aron hong ani kong kapui aron kalpel lai chuan chu savom lem chu aron zai le ta aron hnem le ta ani hi kan tim aya kaunau pa te zinga pakhat hian ake zung tang hi chuina tin kaunau nu hian cabinet kong khara alu tau pal boka chung anin ti pal zonga chuan kapa thil min siam sak chuan miron hnem thina ahla record sa chu aron zai ral zelani ti chuan kan lo lian ve ta zela chuta chuan kan chunga eng po thleng se chu savom chuan thom chu aron nei ngai tami alo maya kapa chuan aven himna kan mo tam lutuk to lova angai ani yang kan ti ve tamai ani kaunau nu chu ataksa a hrisel naina zel lo wangin college chu azom theilova ama du zongin anun chu amangani ber mai kei hi kanunau zinga chuan au pa ber do tu kania college kal thei tura le tar ka don nia chuan kalom lutuk chu ka zuang wak maya kan zawai mai chon chawkalama chuan kan hlim ema chu savom po chu aron che chuak ngai ta reng lovani kapa thla chuan kan puitlin hnuah chuan min chhuah san ve ta kan ngai mak mai ni tun kar to pa khan apartment pakhata kauma kalu voi hna tang khan chu mun chu makriau hian ka hretlat maya afaya furniture tam tak ni lo ma se engkim mai chu nuama engkim mai chu fai takania wangin diklo engma om lovani ber mai belri ni om tak ka hrengreng maya hotel belang mai ni hian ka hria ripa tak tharui tam tak payang ma se rizang deuh huai nem deuh ang te hi ni le nuai maya chumi jana chon light chu ain on reng maya holwaya chuan pen thom hi ka hrengreng maya a mun chu a thim hle maya chu mun chu alum lo renga intilum belwakin omzia hanei lovani belri chuan min ti buai reng maya building chhungai mo ha chevela chuan thil thleng danglam tak omem ti enfi katuma thil pathum ka mu chuaka pakhatna chuan hotel nei tu fapa hi building atang hla lote mai kem khat po hlalawa hian tha ania panina chuan fapa pahni nei to nu pakhat hi apasalina thata chu fate pahni chuan an mu ve renga pathumna chuan hri om taka tual thina hania kem ni bial chunga thil thleng vekania building bola hian court house po om thina chung ho thla chuan chung thom te chu an ron siam tur nia ka ngaya chu hmuna chuan kaum nun to ngai lovani